Pathian Thu Thianghlim ilo ngaihthla Lalte Lehkhabu pahnihna bung atanga bung pahnih zovin Lalte Lehkhabu pahnihna bung na Israel lalatan Jehua riak thi ani tin zolnei elisan zolnei hofa pate zinga pakhat akova atnena ipuan vengla he riak bom hikengla ramot gilit khua a vakalro iwathen chuan nimsia fa Jehoshaphat fapa Jehua vazong chuak langin valutla au naute ho zinga ta ko chuakla pindan chung rila lupuiro ti chuan riak bom hilala alua leilangin lalpan heti hianati Israel te chunga lala riak kathia che tin tiro ti chuan kong hongla tlan chuak ro omreisu atia chudi chuan tlangwal zolnei tlangwal chu haramot gilita chuan akalta a tin awathlen chuan ngaite sipai ho tu ho an lo thu khoma tin ani chuan sipai ho tu inena thucha soitur kaneye atia tin Jehua chuan atu bera nena hian nge ni atia tin ani chuan nangma nena hian ani sipai ho tu atia tin athova ina chuan aluta tin alua riak chu aleya atnena lalpa Israel te pathianin heti hianati lalpa mi pui ho Israel ho chunga lala riak kathia che ka chia hlo zol nei te thisen le lalpa chia hlo zong te thisen phuba chu jejebili laka kalak theina turin ipu ahaba chung te chu itiboral vekang ahaba chung te zong chu anboral vekanga ahaba tang hian mi pafa to phot chu Israel ramami khuwa khirle khirlo po katiboral donani tin ahaba chung te chu nebata fapa Jeroboam chung tele ahija fapa baasha chung te angin kasiamanga tin uin jejebili chu Jezreel khokul bula an ei anga aphum tu reng anom lawang tin atia ti chuan kong ahonga atlan chuak ta a ti chuan Jehua chu apu puipa te hnena chuan alo chuaka pakhat chuan hnena thalam thuem nile kha mi apa kha engtizia I hnena local nge nile atia tin ani chuan an hnena in hriat mi ania athu soipo kha in hrialom atia anni chuan hrete sue min han hrilte khai antia ani chuan hetiang tak hian min tialom mole lalpan heti hianati Israel ho chunga lalatan riak kathia che tin atia ti chumitinin an puan chuan hlip moka kailon chunga an pha sakta threwa Jehua lal anita e tin totoro tan ham ta chudi chuan nimsia fa Jehoshaphat fapa Jehua chuan Jorama chu aphiar ta Surya lal Hazael awangin Jorama le Israel ho zong chuan haramot gilit khuwa chu an venga lal Jorama ero chu Surya lal Hazael anen anin beina Surya mi ten an hliam kha Jezreel khuwa intidam turin akirle ani kha tin Jehua chuan kalamatang inni chuan tuma reng Jezreel khuwa a heng thu hi soiturin khuwa ta hi kalchua tir su atia chudi chuan Jehua chu tulai lira chuanga Jezreel khuwa akala Jorama chu chuta chuan amu ania tin judalal ahazia po Jorama kanturin azukala tin Jezreel kula ralveng adinga ani chuan Jehua ho local chu ahan muwa mitam tak ka muwe atia tin Jorama chuan sakor chungchuang mi anmani muak turin vatirla thalam thuem nile vatite se atia chuti chuan mi pakhat sakor chunga chuang hi
muak turin avakala lalin heti hianati thalam thu emni le tin atia tin Jehua chuan thalam thu chu nangalo hriat tur enge omni kanunga hian vakal vero atia tin ral veng chuan kan mitira chuan an nen chu awathleng ngeya nima sela alokir le ta hau lo mai tin a hrila ti chuan mi pakhat sakor chunga chuang hi atir le a chumi po chuan an nen awathlenga lalin heti hianati thalam thu emni le tin atia tin Jehuan achanga thalam thu chu nangalo hriat tur enge omni kanunga hian vakal vero atia tin ral veng chuan ani poin an nen chu awathleng ngeya ani po chu alokir le ta hau lo mai tin a khaldan po nimsia fapa Jehua khaldan chiani mi a ang main a khal thinani atia Israel lal Jorama anthat tin Jorama chuan buat sai teu atia tin atulai lir chu an buat saya tin Israel lal Jorama le Judalal Ahazia chu mani tolai lir ve ve in an vachuaka Jehua muak turin an vakala Jezreel mi nabotha huana an vamua tin Joraman Jehua ahan mu chuan heti hinia thalam thu emnile Jehu ahan tia tin ani chuan alo changa inu Jezebel hian uirele doi achin na sat chung hian thalam thu enge om theyang atia tin Jorama chuan akai hera atlana Ahazia nena in bumna awmani hi Ahazi atia tin Jehua chuan athal ngul chu athei patopin na kuaya Jorama dar le darin kara akapa thal chu alunga alut tlanga atolai lira a opta roka ti chuan Jehuan asipai ho tu bitkara nena pomla Jezreel mi nabotha huan muna pai tharo mana nang nena apa ahaba nunga kan chuan dun laya lalpan he phur hi achunga nga areng ani kha lalpan nimina nabotha thisen le afapa te thisen ka munge yalom ati kha tin lalpan he mun nge ya hian ka thungrul don chiani ati le kha chudi chuan lalpa thu angin pomla hemi muna nge hian paitharo atia Judalal Ahazia anthat nima sela Judalal Ahazian chu ahmu chuan huan in lama atlanta tin Jehua chuan auma ani potolai lira khan thatngal ro atia ti chuan Ibleam khokiang gur chhona anbeya tin Megido khuwa atlan luta chuta chuan athita tin mi de chuan Jerusalem khuwa tolai lirin akal puya ama thana apile pute zinga Davida khopuya an phum ta ahaba fapa Jorama kum som le kum khat alal kumin Ahazia chu Judahau chunga alal trana lalnu Jezebeli antilum tin Jehua chu Jezreel khuwa avalu chuan Jezebelin alo hria ti chuan amit te alo noya asam te alo cheya tuk vera adaka tin Jehua kulkongka alo lu lai takin thalam thu emnile nang mani pu te thattu Zimri pa alo tia tin ani chu tuk verlam hoi chuan handak chowa tunge kalamatang cheu tu tenge atia mitil re pahniamo pathume mohi alam hoin an lo dak chuaka tin ani chuan han the thlaro atia chuti chuan an the thla athi chuan bangle sakor te chu aper nguai maya tin ani chuan alo chila tin aluta a ein a ina an chedong nu kha wangai venta ula vaphum ro lalfanu anisia atia tin phum turin an vakala
nima sela aluru te akebor te akut pha bor te ngot lo chu an va mutalova chuti chuan an local lea an ron rila tin ani chuan hei hi lalpan achia lo tisbe mi Elijah manga Jezreel kulbula uin Jezebeli chu an la eyanga Jezebeli ruang chu Jezreel khokul bula huana ek dur ang mai alani anga te chuan hei chu Jezebeli ani a anti launan ti thu asoi kha ni hi ati a Lalte Lehkhabu pahnihna bung somna ahaba thlate an thatmang ahaban Samaria chuan fapa som sari aneya tin Jahau chuan Samaria Jezreel khohotu upa te hnena le ahaba fa te lo enkol tleitu te hnena chuan hele kha hi in mu vele in pu fa te chu in hnena an omania tin tolai lirte sakorte kulpui nei khuwa te po ral thuam na nen in neya chuti chuan in pu fa te zinga mi a thaber le a felber zong chuak ula apalal thu thlenga thu tir ula in pu chung te do chu do pui rau tia ziak le kha thona nima sela an ni chuan an hlauta em maya ngai teu lalpani po khan an chel to lovania keinin ingtin nge kan chelte lulang an tia tin lal in chunga ho tu berte khopui op tu te upa ho te naupang ho loen kol tlei tu te nen chuan Jahau hnena ichia hlo te kan ni e titura min thril apiang chu kan ti zelang tu ma lala kan siam lawang nangin thai tiang angin tiang che tin mi an tira tin an hnena kalamatang in nia ka thuin oi don chuan in pu fapa te lu han la ula naktu kheti hun ma hian Jezreel khuwa ka hnena lo kalang cheu tin lekha athon lea lal fapa te chu somsari an nia khopui million ho an mani en kol tu te hnena chuan an oma tin lekha chu an han mu chuan heti henia lal fapa te chu an mana asom sari chuan an thata an lu chu bom ranga an da Jezreel khuwa atnena an thon ta a tin zual ko alo thlenga lal fapa te lu chu an ron lata e tin a hrila tin ani chuan kulluna kong kabula mun nia tiang khomula naktu thlengin omro se atia tin atu ka chuan heti hinia awachhuaka adinga mi zong zong hnena chuan mi fel in nie ngai teu kapu chu kaphiara kalo ti hlum tataka anile heng ho zong zong hi tu tha nge ni lalpan a haba chungte chungchang thu asoi lalpa thu chu leilunga hian aluang ral hlek lawang ti hrerau tia lalpan na chia hlo Elijah manga asoi kha aron hlen ta ni hi atia chuti chuan Jahau chuan Jezreel khuwa a haba chungte laom zong zong le a million zong zong le a thian zong zong le apui thiam te chu pakhat ma zuwa sak hlek lovin athat fai veka lal ahazia chungte an that tin athova achuaka Samaria akalta a tin kalkonga berampu te beram mulmena in avathlenin Jahau chuan judalal ahazia unaw te hawa muwa tu tenge inni atia tin nanni chuan ahazia unaw te kan nia lalfa te hole lalnu fa te ho chibai kan zugbuk donani tin an changa tin ani chuan anungin man rau atia ti chuan anungin an mana beram mulmena in khurbula chuan an thata mi somli le pahni zet an nia pakhat ma azualo ahaba chung te zong zong an that tin chudata achua no chuan rekaba fapa jehona daba ama muak tura local awahmuwa ti chuan chibai abuka atnena ichunga ril rudik kapu ang hian ril rudik
ipuve emochu atia jehona daba chuan pu e ti na changa ani le ikut mi han pete atia ti chuan akut chu han pea tin ani chuan a hnena atolai lir chunga akai luta tin ani chuan ka hnena local vela lalpa tana thahnem ka ngai zia hi han hu ve te reng khai atia chuti chuan atolai lira chuan tir ve ta tin samari awathlen chuan a haba chungte samari a laom chhuna te chu ati boral zo vek malo chuan a that zela elija hnena a soi lalpa thuang ngei khan bala betute an that tin jehua chuan mipui ho zong zong chu a ko khoma an hnena chuan a haba khan bala rong hi a bol hlek chau ania jehua ero hi chuan na sa takin ania a bol don ni chuti chuan bala zol nei ho zong zong te a betu zong zong te le a pui thiam zong zong te ka hnena hian han go khom teu tu ma kim lo su se bala hnena hian in thoi na ro pui tak hlan tur kaneya tu po akim lo piang chu anung hlek lawang atia nima sela jehua chuan bala betu te chu ti hlum tumin finver vekin atiani tin jehua chuan bala mingin kut pui siam ro atia ti chuan chu an than vel ta tin jehua chuan Israel ramzong zonga athon vela ti chuan bala betu te zong zong chu an lo kala tel lo reng reng anom lo tin bala ina chuan an luta tin bala in chu kongka atanga komchar thlengin an khat mur maya tin in thuam na puan en koltu nena bala betu zong zong te hi in thuam na puan hanlak sakaro atia ti chuan in thuam na puan te chu aron lak saka tin jehua chuan rekaba fapa jehona da banen bala ina chuan an luta tin bala betu te hnena chuan heta hian bala betu te chau lo lalpa mi te hi an lo om ve dange zong ula en vel teu atia tin in thoina tele halral thil hlan turin an luta jehua chuan po na mi somriat alo din tir to renga heng in kuta ka pek cheu hi tu po an chua vai chuan a chua tu chuan anun aya ama nun na chu acha nang atia tin halral thil a hlan zo vele heti hinia jehua chuan veng tu sipaile an ho tu te hnena valut ula vathat ro tu ma chua tir su atia tin khandain an sa chiama tin veng tu sipaile an ho tu te chuan an pai chuaka tin bala in chung rila chuan an lut zela tin bala ina milem te chu an la chuaka an hala tin bala lungphun chu an ti chima bala in chu an ti chia dailen na ina an mangta tun thleng hian an la mangani chutiang chuan jehua chuan Israel rammata bala chu atiboralani nima sela nebata fapa jeroboama sualna Israel hote thilti sual tira ati te chu jehua chuan aban chuanglo chu bethel khuwa le dan khuwa rangkachak bong no lem te biak kani tin lalpan jehua hnena kamit lung taka thil itia wangle karil rudu thu samang taka haba chung te chunga itia wangin ifapa te chu chuan lina thlengin Israel telal thu thlenga an thuang atia nima sela jehua chuan lalpa Israel te pathian dan chu athin lungzong zongin apom lova jeroboaman Israel hote thilti sual tira ati sual kha aban chuang lova jehua thi chunglai chuan lalpan Israel te ram chu ati zim sak tanta ti chuan Hazaelan Israel ramzong zonga chuan ahne zela Jordan atanga khochak lam Gilid ramzong zong Gad hote Reuben hote Manasseh hote Arnon ruama Aroer atanga Gilid le Basan ram thlengin
basan ram thleng rakin Jehua chanchin dangte athil ti zong te athil ti theizia zong te chu Israel lalte lalai thuziak na buwa chuan achuang ngani lom ni ti chuan Jehua chu apile pu te hne na chuan amuhila Samaria khuwa an phum ta tin afapa Jehua haza chu ai o in alal ta tin Samaria rama Israel te chunga Jehua rorel chung chu kumsom ni le kumriat tani Lalte Lehkhabu pahnihna bung som pakhatna Judalal nu athali Ahazia nu athalin afapa athi ti lo hriat chuan athova lalfa ti zong chu athat veka Ahazia fapa Joasai ro chu lal zorama fanu Ahazia farnu Jehosebi chuan lal fapa an tha te jinga ta chu a hruai bawa aen kol tu nen khum pindana awm tira athali mu theilo turin an thukruwa ti chuan tha ani talova tin ani chu ama nen chuan lalpa ina kumruk an biruwa ti chuan athali chuan chu rama chuan ro arial ta tin akum sarina chuan Jehoyadan karet mi tele veng tu sipai te jinga mi sipai Jahau tu te chu ako tira lalpa ina hne na hruai lu tira tin an hne na thu athlunga lalpa ina chuan chia acham tira lalfapa chu aen tir hloma tin ani chuan inti tur chu hetiang hiani injinga cholnia local tur te hi mun thuma thena mun khatin lal in chu in venganga mun thuma thena mun khat chu sur kul kongka in omanga mun thuma thena mun khat chu veng tu te hnung lama kul kongka a in omang chutiang chuan in chu in venganga adang tua in nom turani injinga pol ni cholnia trin tur zong chuan lal kiang vela lalpa in chu in venganga tin mitinin hriam hrei kengin lal chuin hual velanga tu po hual chunga lo lu ta piang chu lo tha zel turani lal chu alut le achuak chu zui zel ro tin thu apea tin sipai Jahau tu de chuan puithiam Jehoyada thupek ang zong chuan an tia tin mani ho te theu cholnia local tur te le cholnia trin tur te chu an hruaya puithiam Jehoyada hne na an kala tin puithiam chuan sipai Jahau tu te chu lalpa inom lal Davida fele pho te chu apea tin veng tu sipai te chuan hriam hrei keng thevin inding lampang atanga veilampang thlengin mai cham le in rula chuan lal chu andin hual mupa ti chuan lal fapa chu aron hruai chuaka lal lukhum akhum tira hriat tir na thu chu apea tin lala asiama hriak athia tin an kut an benga Pathian in lal bera hum him ro se an tia tin veng tu sipai te le mipui hote thom chu athalin lo hriat chuan lalpa ina mipui te zinga chuan avakala tin ahan ena ngaite lal chu danangin ban rula alo dinga sipai ho tu te le to torot tum tu te chu lal bula an dinga tin chu mirama mi zong chu an hlim ema to torot an ham chia ma ti chuan athali chuan apuan te apot thlera phiaruk na anita le tin ava tin puithiam Jehoyada chuan sipai te chunga ho tua ruat sipai Jahau tu te chu thu apea an hnena sipai ho te kara chua tir ro tu po azuya piang chu khandaya sa hlum turani atia puithiam chuan lalpa ina zong tha turani love alo ti to sia chudi chuan kong an kiana tin sakorlu na konga lal ina kala chuta chuan ani an tha tak ni puithiam Jehoyadan thuthlung siam thara tin Jehoyada chuan lalpa le lal le mi puite kara chuan lalpa mi te an lo ni na tur thu athlung ta
lalle mi puite kara po tin chu mi ramami zong zong chu bala ina an kala an ti chima amai chamte alem te chu an ti sop depa bala puithiam mattana po mai chambula an thata tin puithiam chuan lalpa in veng tu ho tu te aruata tin sipai za ho tu te keret mi te veng tu sipai te le chu mi ramami zong zong chu ruaya lalpa ina ta lal chu an han ruai tha veng tu te kong ka lutin lal ina an kala ti chuan lal ho te lal thu thlenga a thuta chu ti chuan chu mi ramami zong zong chu an loma tin khopui chu buai lovin aom ta tin athali chu khandain lal ina an thata Jehova sa chu ro arial tran lai chuan kumsari mi ani Lalte Lehkhabu pahnihna bung som pahnihna judalal Jehova sa Jehova kumsari alal kum chuan Jehova sa chu lal trana Jerusalem khwa kumsomli alala anu ming chu zibi Beersheba khwa mi ani tin puithiam Jehoiadan Jehoa sa chu azirtir chung zong lalpa mit muwa thil tha ati thina amai ro chu mun sang te zong the thang bo ani chuang lo mun sanga te chuan mi te chu an lain thoin rim tui an la hal reng thin tin Jehoa san puithiam te hena lalpa ina lak lu thil ser tlan na sum zong zong chiar to te zinga kalapiang te ta na tuk an nun tlan na sum te 2 point lalpa ina lak lu an phal sum zong zong te chu puithiam ten an mel hriat te hnen atangin lola theu sela ti chuan in chiale a chelaya piang siam ro se atia nima sela heti hinia lal Jehova sa chu kum som ni le kum thum alal nu point puithiam te chuan in chia chu an la siam lo fowa ti chuan lal Jehova sa chuan puithiam Jehoiada le puithiam dang te chu akova an hnena inga tinge in chelai te hi in siam lo tuna zong in mel hriat te hne na ta tangka chula to sula in che siam nan pe chuak to zok ro atia tin puithiam te chuan mi te hne na ta tangka lak to lo le in chelai te siam tu ni lo chu an rem tia amai ro chu puithiam Jehoiadan bom ala achin arek popa lalpa ina lua ding lampang mai chambula hunga chuta chuan lalpa ina tangkalak lu zong zong chu kongkhar veng tu puithiam te chuan an lada zela tin heti hinia boma chuan tangka atam ta hle ti an hriatin lal lekhajiak tu le puithiam lal ber chu an han kala an funa lalpa ina tangka om chin chu an chiara tin an tangka chiar chu na thok ho lalpa in satu te chunga ho tu te an pea an ni chuan lalpa in beitu them thiam te le in satu te hlwa te lungcher tu te le lunglai chuak tu te hlwa te lalpa in chelai te siam na tur thing le lung chera te le in siam na na mamo apia nga te an mang thina amai ro chu lalpa in chunga an tang karon lak chuan lalpa in atan tang karon ote khonwar puan chena te mai hun te to ro te arang ka chak bung bel te tang karo bung bel te an siam lo na thok tu te an pe thina an ni chuan lalpa in siam na nan mangjok thina ni tin na thok tu te pe ka ta na tangka an volunteer te po kha an enjui pui chuang lem lo an ni chuan rin om takin an ti si thina bo chia thoina thil hlan tangka le sual thoina thil hlan tangka te chu lalpaina chuan an la lut lo puithiam te pualani ti chuan surya lal hazaela chuan gat khwa ahan beya ahan la ten hazaela chuan jerusalema kalzel atuma ten judalal Jehoa sa chuan judalal apu te ho Jehoshaphat te Jehoramate Ahazia te lo hlan to thil ser zong zong le
ama thil sertele lalpa ina mi le lal ina roda khom na mi rangkachak omzong zong chu alaveka surya lal hazaela athona ti chuan Jerusalem chu a hoisan le ta a ti chuan Jehowa sa chanchin dangte athil ti zong zong te chu judalal te lalai thuziak na buwa achuang anilom ni tin ami te chu an thova an phiarua Jehowa sa chu shila pan chuk na konga milo ina an beya an ti hluma ama mi simea thi fapa jozakara le somera fapa Jehozabada ten an that tani ti chuan apile pu te jinga Davida khopuyan an phuma ti chuan afapa amazia chu ayo in alalta a Athu Thianghlim kan shiarte lalpan kan zatan mal min som sakrose amen